voi khat chau ziak tu limpuya kheng lot tlai lamdar thu maloria ka school bang chu ruatla ser kara chuan kani hliap nei chhun chuan omlo zet chu khumin kanin lampanin ka hove meka kanin thlen ma dewa chuan mi thanem ve hi kanin lampana ankal me khi ka hmua angai na shilo takle ngai thatlo na po nei chuang lo chuan kanin lam chu ka pan ve chata in ka va thlen chuan ka farnu nei chhun kum thum mi lek chu kan then omnu numoi pui tia kan ko mai thin chuan alo pom mu hila numoi puin min mu chuan rang takamin awin anin lama chuan min shoi pheita a ke uniform te min thlak sakin a mela hlimlo na riau nei chung chuan ti hian min shilta a peka voin chhun lama inu vuk chola chu chesual palin kumthlang huana alumna lama alu le ringa soa namdoin kan pan puilain aboral ta ni tuna hian arwang chu in lampanin an lo phur meka school atanga lo hrai ho tur che in tuma kan manrem chang ta si lawa ti hian inau pok pa in ilo hun kalo ngak tap che ni ti in min shilta a dan ka thiam lo ka tap do na ka tap thelo kanu min mangai ema wanga pasal dang po nei tum lawa min thul puile kan mamu engkem min pe thin tu rwal kan olawa thei to pa kutna tok thin le thaira tezwara kan unaw tana chaupo soilawa ni sen sanwaya thlan tui farani tin thok chuak thin chuan kirle ngai to lo turin min kal san ta si kanu hi lalrin omini in kapa hi laldu omani a annunat tlangwa lain anin meldu veta kapa hi thingtlang mi furniture siam thin ni in kutna thokani kanu ero aizol mi house chung kwa tanga piang le seilian ani thung ti chuan kanu le pa chu kumni zetanin zui ve nu chuan hlim takin in nei lamte soikain hunan mang chho ve zela ti chuan kapa chuan kanu chu dan khat na nge ya nei tumin palai tir ve ta ni ma se kanu chung te chuan thingtang tlangwal sarkar na thok lo le kut na thok satya chu mak pa tanan lo du lo na samai chu lo ni in palai te chu zak taka siamin an lo nar hota ni kaparil runa lutuk chuan kanu chu kalsan tuma ma se kanu chuan a thelo ti chuan huna kala kanu chuan kapa chu a furniture workshop ate awa tho thina anin kom chhole a ni khwa lo reya mi pahni in kara mangai na hri thlun chuan phwar nget chho zelin chungte du puilo na chu thingtlang kho pakata chuan an tlan dun tang nge nge a kanu chungte chuan kanu chu ngai ven hnekin an tui thlar chhun zom ta ani ti chuan kanu aizol mi house fanu chu thingtlang nu lo ni in apasal tan rin om takle nupui thatak ni tumin kapa chu pasala chuan nei hlen ta a anin ne tanga kumalo liam meu chuan an fapa upaber ni turin ke hi kalo pianga kapa chuan kaminga vanal peka ti ina sata a kumthum kani nu chuan ka chang tur lo piangin meichia ani ve thung ahminga lalrim puye an save thung ta ni chutia fanule fapa min nei ta chu kanule papo an limin anin mangai na po azwal le a ma se kanaw lo piana tranga thlakhat ral ma hawin kapa chuan accident min boral sana ti chuan kanu in thlaira te zuarin pasal dang nei tum zui loin min trul pui thlen ta ani zana lo nia kanina chuan mi thanem fe an no pung khomin kanu rong dai to tak chu thut bial lain a thenan tapa a thenin khohar lan sathung akhat to ka thu soi tur loading chuak te chuan kanu chanchin chu thiam taka soin an fak luam loma tu te nge an ni po ka shal ngai lo te chuan laina taka min mel lomin ka farnu chu dua takin anim pom chok lama chung ko re theile perve tak kan ni laya enga ma min ngai lo tu khan min mangai tu beremo ti mai turin an lang lama chutia tu khwa lo war chuan kanu rang chu thlanmol lampanin an kalpuya kan mit mu a loin nan le to ngai lo turin alo chhuat na le vai futa ngei mai chuan kum khwa tan an zal len ta ni chutia kanu le paten min kal santa ka chuan kapapuya
kapa u chuan an in lama min hruai phei a kanau nen chuan min enkol chhun zom ta ni kapa puyan pui po chu kan chunga a tha in keile kanau chu duwa takin min enkol chawa afa tenin min en sang ngai hek lo pathian ma somna dongin ka zirna po lotlin na ka chang chho ve zela tuna chuan high school po thingtlang atangin distinction a ka pass ve ta chutia thingtlang school atanga distinction a ka pass ve mai chu ka chung te chu an lemin an lom ve le maya kan pui phei chu amit tuya ta hial ani ka papuya chuan aroma min ko phein ti hian min shilta a peka ipa khan mili khathiam ni turle zirna sang tak zira MCS wal ningi turin adu thin chia kabula hian ka fapa hi chu MCS alani don ti in a searchin ma se chia le tha isha tak tak ma in awan duai ta sia ipa du dan takin zirna a lotling zela MCS ningi turin I thei top chwa turin ka du cheni izirna tur somle pai ro lungai lola inupuinen kan ngai to zelang che MCS kerni lo thil dang izir tu ni po in kan dang don lo chia idu thlan na kha kan za sak ber chia ma se ipa in abe se thin MCS ini theni hlap chuan ipa po in achuang khopang che ti in mi shila ti chuan karil ru siam felin aizol khopui lama class 11 zirzom turin kaputen yan chuan kan chukta a admission tela in private hostel a chuan kalut chapchil ve ngal boga ka khwa har lutuk lo nan le ka mo ve to shimishma wangin ka papuya chuan mobile phone ko em chin chu min le saka ti chuan huna liam ve zela ka papuya po chuan kholama min hosan ve ta class kan tan ni chuan ma taka thawin ke in siama aizol ko pui chung school traber ti jing an soichin angi meizir na ka chun zom ve tur chu kalimin ka phur tak set ma se ka phur tluk setin ka zamin ka hu phurani school ka thlenga zirlai te chu an fain anin vong uluk le ti hi a shat ngoi ngoya an buna ngau halin an mel tela chu ano sur hlomboka han en reng reng po in mi house chung kwa mi an ni ti hi ain shat ngoi ngoi ni kan class a chuan zirlai naw pangkan tam hle maya thingtlanga ka school kalna kan classroom anaw pang pariat lek balve tak tak te ni na thut tun nen chuan a boruak in anglo kher mai in tharung takin atlar thumna chuan ka thu ve ta a kadara hian mi pakhatin min lo soi min lo bia a engi kalong ngai to po ka shilo chutia min betu po shemi alowa kalo chu arukin ka zak kher mai chanpa ibula khan kalo thu ve thengem ti in hoi hom takle melhim sang mai chuan min lo bia a keipo chuan o theye local ro lo thu ro ti in kalo chuan ve thuaya ti chuan engi mote soin kanin bia a ka in thlashung lu tuk tur po chu azia om ve deuta ka chanpa chu raram sang ani in class 10 po kha tuna kan kalna school atanga zir chuak ni in top 10 na alang ve nge nge le khathiam thei tak ni in zir tir tu te po in an fakle an du sakhania ama hi thian kom tam lem lo ma ania tlafal deuh top chi ani awangin class 10 ni tang chuan kanin kop deuh chot ani hunakal ve zela higher sport thuna lo hnaya zirlai te chu kan phurin kan hlim hle mai item sang sanga te chuan telve ngei tumin zirlai naw pang te chu an phu suaw suawa keipo chu kan class teacher in volleyball chalwe turin mintia in fiamna nom ka ti ber wangle ka chanten telve tura min nor lui tlata wang chuan phur tak le phur tak chungin practice tur te ho chu ka zui ve ta a sport huna lo hnai ve zela practice nan hunpo kan duam ve zela kan dilangin principal in practice tur te chu chonu classmate of tier 3 na champion nge tumin thei top choin practice po chu kan uluk ve hle thin kan hostel bulloka sanga te hi an oma wangin kan volleyball practice na hian sanga chuan ni tinin min lo zui ve thin tlailama kan horwal le mai thin ni khat chu practice na asanga chuan meiche pakhathi a local puya kan practice like kan laklo ema wang chuan a mil po ke en chiang lem lowa tunge ni po ka ngai sak hek lo kamit sira kamel fu chang chuan uluk takin min lo en ti chu ka mu theya
aruk chuan nuam ka tia in khel po chu tlai dang ang lo takin nuam ka ti riawa ka thian ten min chhayang ti ero ka hlau ve hle in khel kan zo chuan ka thian pa chuan peka iwa khel thave kha tui hi in ro om ha dam la voin tlai chu thingpui dora kan chol don nia ti in min lo be sok soka ke chuan ibial nu ilo shwaya in lak zeitum ve hle mai ka tiril ru ne newa hopa chuan enge mo soin kan ti ti ve lai laya ma se sangan thian nu melero ke en ngam me ulo thung chutia kan kalzel nu chuan rei lo te a thingpui dor po chu kan thleng ve chop chil ngala sangali a thian nu chu an thuduna an hmalama ke ma in ka thuthung chutia e tur kan order te kan ei zo chuan mani in lampanin kan order taloma zanre ai kham nu re fak lawa chuan lekha zirma ti in phone chu la in ko online a re fak lawa sang message ka donga peka somte khana du chenia in khelai te kha en uluk khop mai che alo tia tunge somte chu kati thuaya o iwa tak voina kalo shwai kha ka thianu kha I thianu mo ibel nu mo katia amel po kha ka hrechiang reng reng hleinem aming po isoya ka hre ve cha ka thelia molian ka bel nu ne reng reng lo ka zena ni kha amel shelo mo te na ron noi le ha kha ka adu na hi chuan achim ong ve thin khop mai sanga chuan somte thalak chu min lo thona kha somte lalmal somi ni kha ka zena nia fel tuk alo te ngal chel chula athalak chu ke na mel thakher mai adom na bel cha tura amai fangmil tur taka akhabe phirle amoi sen bam ham mei chunglama kwawang chinchia te chuan amoina bel cha nge ye siamtun athem thiam zialan tirnan somte lo mangni mei han ka sha ma se ke thingtlang fashin nu le pa nei lo fasha hianing tin nge aizol fashin chu kadu thu ka shilngam te lulang ni atu khwalo war chuan school lampanin sanganen chuan kanin zui chuak le a neidang ang thawin chonhulama chuan practice turin chante honen kan kal le a kanin khel lak lo lai chuan sangale somte chu local le in ka in khel chu min lo ngak le a ma se ni min ang emim kha chuan kalai cheto bik lo in khel kan zo chuan kan pathum chuan kanin zui ho le ta a hunte liam ve sela school ate chuan somte le khile sanga te chu kanin kom de chot thin in ngai zon na lam thilero kan soi ngai lo soipo ka tum heklo soidu po ni la ka huai sen nein angam lo ti ksha chian ema wang po ni ma na ti chuan higher sport te po kan chana kan khel that ema wangin kan zirtir tu tele kan coach chuan min du saka final kan lut phei chu kan lom ve hle semi final a kan captain atluk swai palawangin final match a khel ve theilawa final a chuan captain a min thlangin van nei thlak takin kan team te chu ka champion pui ve boka chumi ni tang chuan school lama po kalarin zirtir tu te du sak po ka hlo le zuala lekha zirero kana pera ngain kain thla da ngai lo class 11 exam kan zawa apum puya chuan pathum na kani ve hlau mai kan lem ve le sanga chu pakhat na ni in panin ero section dang mi ni thung chutia class 11 batch section A B C le D tanga mi zathum rwal zinga kan section atanga top 1 le 3 kan om thei chu kan zirtir tu te po chu anin chuang ve hle bok class 12 admission te kalak fil nu chuan kan kholama chul mangin ka ho chawa ka result a that ema wangin ka papui le kan pui te po chu an nim ve le maya arte talin kan khwa ka thian te honin chuan chu kan e khom ve a mani to ka kalimin kalom ve le sang le somte chu ka ngai chin le maya ni tin kanin bichin class 10 le vat vat chu ka cha kani somte chu a om dan le a che chia tangin min du ti ka sia ke phun ka du ni ti ka hailo ma se ka du thu ship turin ka huai sen nei na tlin si ro alaka be se na ka siam sak ngai lawa amit muwa du angin kalangai hek lo class 12 kan chana board exam tur kan ni awangin ka zirlaya po atira tangin thei top so in ka be ngala kapain min be se
MCA sa ka inziak leng lo palang ti mul chu ka hlawani somte nen po chuan kanin betlem ta hle maya skula kanin mu changa kanin khum thin ti lo chu kanin bengai lem em lo chutia be seina ka siam sak lo ta ka chuan hel tu le be se tu alo nei ngun ve bok nen an class aminen chuan ani ngai zong ve ta a abial pa chu ka thi ka ma se thik turin dikna ka nei si lo somte chu kalom puya alim ngi pu karing chuta tang chuan somte nen po kanin betam to lo le maya sang anen po chuan somte chung chang kan lam ringai to lo huna lo herliam be zela class 12 exam te po kan lo zo ve ta a Mizoram pumpuya ka be se lo le karin phak ba ka ti tha in top 5 fa ka pas ve lo maya khamini ka result chu ani tluka ka limna kha ka tong le point karing to lo sanga po chu top 7 a langin ke ai le khathiam thei jok le katluk ngai reng lo kha ka chian pa aya mak ka mu tha po chu kalim le bok ti chuan kan kholama ho in ka papuya chuan voktalin skula ka chian tele kan zir thir tu tele kan veng chung ho tenin chuan ka papuya chuan paslam na roi min bot sei saka paslam na chuan sanga le somte bel pa le ka chian nang te po chu an local ve a kan khwa chu thingtlang khwa ma ni se nuaman ti ve le ti chu an mel le hoira chuan ka hai bik lo sanga le ka farnu rempui te chu anin kom ngain anin mel du ti chu anom dana ka sia sanga hi ka chian kum ngai berani awangin ka re chianga zuk le muam lama afihlima roi thei thil hobur chi ania achung te thu oin ma ani in wong le in ring tok takani kanaw ne nanin mel du po chu poi ka tilawa ka farnu bial pa turatan sanga aya du ka ne heklo ti chuan hun te liam ve sela zirna sang jok be sein phailama college admission boy pui turin ka papuya nen chuan kan liam thlata a kanaw po designer zir turin aizola hostela kan da ve ngal boka Bangalore thleng chu kazam kher mai admission ka ti fel no chuan ke ma in kalua ka papuya po chuan kan kholama min hon san vele ta sanga ero college year to lovin achak ber sipai officer ni turin coaching kal thung vairama vaile khathiam tak tenena class khata thudun chu zam oldu viau mai mizo pakhat talong ve sila chuan class kal po nom deuh tur thlani vel se chu thian nei loin ma ni chawin class ka kal thina alo rei deuh no chuan ngaya ka nei ve mai bok semester exam te kan zo fela chol chung chuan restaurant a te in hluin arim rema ka thok ve a second semester kani chungin kanin lo pia loka computer class lai tin ka kalpa thina hun ol no kha nan chuan a thave hle hun aliam ve zela third semester ka zir nu chuan computer certificate nein result thatak kaneya ka result a that em awangin kan instructor chuan tlai tin college bana piangin computer class pechin turin min soma ti chuan ka zir chuan hmuna ngi mai chuan college kalpa in computer zir tir tu na po chu ka thok chun zong ve ta a tlai kha chu computer class kani lain nola chelo tak notice mail pu ti sha tak hian computer class alak du thule admission vel ti fel nga la du thu kan manager ne na alo soya kan manager chuan min ko phein peka hey admission la don oma lo boi pui me ta che ti tur kan ei tlat mai tin athil ti lai chu achun zum le mola amel ka mu chiang je chu makka ti hle mai makka ti tluk setin ani po chuan mak min lo ti somte mo ti pa chuan ken deuh renga ani po chuan peka hetai mi computer class izir tir thina mo ti in min lo zot vele ngala ti chuan engmute kan soikaya chutia hun rei tak nuwa kamizo pui nge mai kalo du ruk em chin ka be se ngam lo nge mai ka mu chu ka ling tak set kanam na atanga lavak lawa hian in lo lo ave tho chuni in kanin lo na lama an college lo awangin a local ngai lem lawa kanin mungai lo mai so khi alo nia zana kanina zanria epuya ka soma
tichuan admission te tifelin a ho vele tani zana chuan kan ina cho kan eiduna thu tam tak soin min ngai chin thu te asoya keipon ka chanchin te shilin college kalpa computer class ka kalchin thu te computer certificate kan ni nuwa ka zir chu anamuna college kalpa computer class ka pek chin thu te ka soi chuan ngai san mel takin min ena zana lo rei nu chuan somte chuan ti hiana chanchin asoya khatia class 12 kan zir chu anu khan ka bel panen in ngai takle in thlahel takin kanin zui renga ke bengaluru ko mangaya ani ro mizoram college zir chun zom thung ni tin zantin kanin bia a min ngai thu po soi fo thin zan khachu ka chianu in min lo kola somte ibel pa kha ro tikine ani ngai zong ania voina restaurant an chodun lai ka mu anin du mel khop mai arontia ke chuan I mu chiang mi mo voina te chuan adam lo wangin phone a khoi lawa amut ni leng thu a soilom ka ti vele a ka chian no chuan ka mu chiang lom an thla ka la ru a thalak chu ka lo thonang che atia ana ka ti in shom ka ti tak set ti chuan ka bel pa chu ka zota amu thu bokin min changa thalak ka thon chuan mak ati kher mai in soifi an tur ing ma asha chui lo ta ka wangin kanin chenta ni ngai dam min dil ma se ka ngai dam du lo hun rei vak lo a chuan ruatikinen anin ruti ka shele a amak katia eng tianga renge min kopto angti ka ngai to phei chuan ka thini arim thar le chin phatsan tu ten om rin om na khalo wong nung renga ka thin nung liam tu tan ka mangai na hial ka hlan ta si ma se poilo mirin om lo chuan rin om lo bok an nei chin te in ke hnem chopa tun thleng hian kanin bele to lowa a chanchin po ka hre zui to lo ni ti in a chanchin chu min shila a soi zong chuan a mit tui tla ti xia a mit tui luang chu thim takin ka hruk saka asama chuan chu sakin atukhum chu kadum saka ti chuan zoi muanga pot nain a hmui no na zetle senvam hama chuan a voi khatnan ka fop ta a min nar lawa min sang le theklo abak chu kal thui pui du lowin ka chol sana min en ngam lo akun tlata akhabia chuan dom sakin somte kadu che sin class 11 kan ni lai tang to khan kadu dai to che ti in kadu thu chu ka shil ve ta a somte po chuan min du thu le ka bem hun nga thin thu te ka bem ngai lo awang le be se na ka siam sak ngai lo awanga bel padang ani thu chu min shil ve li a ke chuan somte ka bial ni ni dungem ti in ka zota ti bakin min sang lo ti chuan a moya chuan ka fop le a min sang let ve ta ka voi khatna ani awange ka zeilo ti chu ka sha ma se ani po chu ti takina sei big vak lo ti chuan chumi sana tang chuan somte nen chuan kanin ngai zong chho tan ta a college kan kal chung zong chuan somte nen chuan lim takin kanin koma kan om nain lat tuk lo bok nen ka ina kan om lo chuan a in ro kan om dun mai chin kanin lat ngai meu lo ni tin san tin kanin huwa akianga ko ring chung po in ka ngai thu ka shil non fok chin ma se 60 kan mang ngai lo man pui po ka tum hek lo thiang lim taka ngai zona thiang lim taka nu pui nei nge ka tumani hun le ni te an nyam ve sela college po thatta ka zir zawin mizoram a ho kan tum ta a somte nin chuan flight ticket te chu kan la fil ta a lingpui airport kan thlen chuan ka papui le kanupui sanga le ka farnu rimpui te chuan min lo hmuaka sanga po chu army officer lieutenant na a alawin ziak tling ve to a thlathar maya na zom turani kanau po designing alo zir zo ve to bok sanga le rimpui te chu kum ni lai mai an lawin zui ve to hi lo nia sanga nin chuan in nei vat an tum to hi lo ni in aizol ka ho hun min lo nga ki lo nia man le mual te in lan filin ka chian thaber sanga le ka farnu po chu
anwa ma le shi oma po rin om taka in buan tlat turin tiam tlate an ti dun ve ta ni ti chuan sang le rimpui te chu sang an post na mun Delhi lama an chuk thla ve ta a an kal don chuan somte nen kan thla a an thlo liam thling chuan kan thlir ringa somte chuan an bo tak em in nei ve mai ka du to atia ke chuan coaching ka kalanga MCS te ka in ziak ling ve thei te ni chuan kan le nei watang tuna chuan ka pa du thu sam MCS na kha ka lein sia lin phot angai ni patia aizola chuan coaching ka kala ka zirlai chu har em awang le ka ta na poimo em awangin ka thei top ka chua ka tan lo chama thiang lo ni exam kan nei don san chuan somte chuan min lo kola thei top chor o ka tong trai sakrin chenia atia ka hlim ve le mai atu ka chuan zamru tak chungin ka exam tur mun pan chuan ka kal ve ta a exam tur dang kal vel te chu anin rin tok dan le an hoi hera te chuan degree sang tak tak nei te pho an om no lang ti chu ka hre thiam mai chutiang zinga chuan katling zawin kin ring lo ma se ka ma chu katling emo tling lo emo khama chhang tur ani he exam hi ka ta na poimo miau sia kan exam lai te chuan ka papuya thumin shil kha kangai to aleta katlin nge yangai ni tin he na he ka insiak tling lo ni chuan somte nin kanin nei thei don si lo ti chuan exam kan zawa lau thong takin ka result chu on chu ka nga ka chun nama ti tur dang om lo awangin le khabu ka chiar thina zana ero chuan somte ti in nama ka leng thin result a chuak ti ka hria chuan lau thong takin ka result en tumin whatsapp result en na no da chuan ka luta ma se ken main somte chuan min lo kola peka MCS in ziakling pakhat nei ni min no tia ko oilawa fiam thu su patile ringot ka fiam thu lo I oilo chuan en ro min lo tia phone chu da in ka result chu ke en ve ta a somte soi ange in pakhat na kalo ni amak ka tia ka bianga mittuya luang hlial ani ka in zia thlin ve nge kha chu ka in ringa pakhat na em chu ka in be sengam lo shim shim Mizorama MCS in ziak tling to zinga naw pang ber ka ni hiala ka result chu ka chung te shil lan ka ngak lel ther mai ma se phone manga shil ro ka tum lo anin jin lo laya surprise chu ka tumani ti chuan kan kholama ho in kan ina chuan ka lut hlol maya ka chung te chuan makti email takin min lo ena ka papuya chuan peka ingi umzia aizo le umi mokatia har satna umim ni iron ho tia melim sang le bianga mitui luang chung hian kapa MCS kin ziakling pakhat na kania sin katia ka chung ten ka result an hria chuan an lom hle mai kanupui chuan abianga mitui luang chunga min lo ko in peka kavan chuang tak che em ipa chu ladam sila awahlim don em atia amitui chu ashuhul seng meu lo chu ni e kan khwa chuan kar khat ko ma aizola ka chuk thlale ta kapa du tu samber ka puitlin ta ka chuan somte nen in nei lam kan soidun ve ta a tuna chuan har satna om loin in nei hun tur po kan ruat fel ve ta a ni khat chu somte chuan naktuk chu restaurant a thil ei du nila MCS itin lumnan ka chui dang che atia atu ka chuan restaurant pakhat ta in mu kan tuma atu kwalo war chuan fai taka in bualin choi khama chuan kanin mu tum nalam panin man mo em loin ka chhuaka a mun ka thlen chuan somte chu alo la thleng lawa darkar khat ka nga le nu po chuan alo la thleng theil chuang lo ka phone ta a ma se chang tu reng reng anom lo voi thum lai ka kho nu po min san tak lo awang chuan ka thin chuarin ve to kher mai reilo te ka ngak lenga alo kal lo chuan ko hosanang ka tia ti chuan reilo te ngakin akha toin ka kol pa reng boka somte mel mu tur om lo awang le ka phone call min san tak lo awang chuan ho tu min kin bo sai ta a kong kabul ka thlen chuan ka phone chu lo ri in
somte number nge yani ka chang wata hello ivarei ve koli sang thei bok silo lokali tum silo mi katingala chuta ko shat chan em patling o ti shat tak me hian peka somte to lo somte minkal san ti in tra in sum tak ti shat hian min lo shila kapu ingi soi zia kati chuan city hospital lama lo phe phot mai te atia phone chu ada ta damdoin ka thlen chuan somte nu le pa chu an lo oma midang a hrian te po an lo om ve nuala somte pa chuan ti hian min shila peka tukin zinga somte tho in bol tur chu bathroom a atluwa ni ko shilawin a chun zama bathroom chunglam akal man buknen kan la chuak lok theilawa ti chuan kongka chu ti chia in arang thei ang berin damdoin kan pan puita ni somte hi lunglam natna nei thina nia anat na hi adam dai to emo kan ti nuwa tukin khana lang chuak le a damdoi ai lo na are to buknen anat na lo lang chuak thut kha twar zo loin anun nei na twar pha ta ni kana kher mai tinge ka tan hian lim na hi om velo pathian hian min hmangai velo em ni naupangte kania kanu le ka pa ka chana fasha nun shi om pal tlangin shin nun ka masona tuna ka hlimna kalomna a in chan don chawa ka hmangai kar le maya kanu pui ni tura ka hwal chuan min boral san le ta si somte avan na te lul em somte ruang chu katlai war puya arwang bula chuan ka thuwa akut vot tak mai chu wanin ka hmangai thu chu ka shil non mul mula min sang tur reng a om to si lo piale thuariat kara zal to tura arwang anzal thleng chuan ka hmangai chu ka ang mul mula min sang thei to si lo ani chu tatna om to lon huna achol to si kanin nei ni tur lo thlen chuan in nei na hak tur ka coach chu thui tir chu ha in zungbun kengin thlan mol lam chu kapana somte thlana pangpar le zungbun chu da in somte voin hi kanin nei ni tur ani to sin voi khatal mule che kawan chak tak em somte lokir le ro voi khat chau tal chu min hmangai na thu ka min han shil vele ta che katia atop ta